Awle, Bazar Media in Tuirial bial by election neih tura Congress party official candidate Pu Chalrosanga kan rawn kawm leh dawn a, ani hi kan hriat angin Mavala an ti a, ex-M_L_A a ni a, a hma kan sawi tawh ang khan hemi kan inkawmna hi Pu Mavala tih lara campaign pui na emaw kha a ni lo va, awmzia chu democracy ramah chuan mipui ten kan duh kan hruaitu tur kan thlang a, chumi kan duh thlan tura chu tunge a nia eng nge a tum a, eng ang mi nge eng ngaihtuahna. Rilru pu mi nge nih tih kha mipuiin a kan hriat ve kha kan chan bo a ni. Chumi vang chuan eh bazar in hetiang lampang hian kan han kawm thin a, zpm candidate pawh kan kawm tawh a, tichuan tunah Congress party candidate kan han kawm leh dawn a ni a, Pu Mavala chibai le. Umm ih kan zawh hmasak duh che chu eh i nihna te eng nge niang inchhungkua chutiang khatiang han tih ah kha sawi duah ngai lovin ka hria. A bul berah ka zawhna hmasa ber duhah chuan politics kalkawng engtiangin nge politics i lo luh dan tih laia kha hei ex-M_L_A te a ni ta a chuan tunah hian Congress official candidate in ni leh ta bawk a politics kalkawng i bul lo tan dan leh vawiin i lo thlen danah hi nakinah a party ticket i chan dan lai vel kha chu kan la sawi leng a. Awle ka lawm e, thlir tute chibai vek ule. A tlem a thui deuh chuan min lo hrethiam ula. A pawi lo, thui deuh kha a pawi lo. Keini hi political family kan ni a, i kan Chief Minister hmasa ber Pu Chaw Chhunga kha ka pa nena first cousin an nia, ka pa pa leh Pu Chaw Chhunga pa kha unau an nia. Ka pa te pawh kha ah an tlangval lai leh ah lunglei a kan awm lai te chuan union ah te pawh khanin ah mizo union tih ah khanin nasa tak khanin hma an lo la ve a chuvang chuan kei kan family hi ah politics ah hi chuanin ah a hma atang tawh hian nu leh pa atang tawh hianin ih political family kan ah ni ve a ni chuta tang chuan kan tan a hei tin in hre vek ang a. Ah Pu Zodintluanga Pu Mama ani kha thalai atangin headquarters atangin ah a rawn inti chho a ah mla sanghnih leh pathumah khan a inhlangkai a sanghnih leh pariatah kan han sorkar te khan minister te khan a ni chho a chuan ani hnung zui khan ah Pu Lalthanhawla kan party president a ni bawk a ani a hnung zui khan ah thalaiah te headquarters ah te kan han in. hmang chho ve tan a, Executive member atangin kan inhmang chho a, ah tikhan GS ah te kan hotu te nena min duhsak a, GS hial te kha thalai GS hial te kha kan han ni chho a, chuan vanneih thlak takin GS kan nih laiin ih 2013 inthlan khan ah Lunglei West biala ding tur khan kan hotu te khan min han duhsak ve hlauh mai a, Pathian khawngaihna zarah Ka vawi khat dinna ah khan ah kan politics a kan mi senior leh ah tawn hriat ngah Doctor Thangtea kha Pathian khawngaihna zarah ka hneh ve tlat mai a ni. Ah mi pawh khan mak min ti ah khatiang pawh khan heavy weight an han ti a. Ka larna chhan pawh kha Pu Thangtea i hneh vang tih ang deuh khanin mi khanin aw khami kha ka larna chhan pakhat a nia kha khatiang khanin hma kan han la chho a tin kan hre vek anga Sangni 18 ah vanduai thlak takin ah ih tihan general election ah khan kan han tla ve ta a ni. Awle lawmawm e. Tichuan Tuirial ah hianin vanduai thlak deuh maiin Bialtu mla Pu Andrew H Thangliana kha boral hlauh mai a, tah chuan by election nei a ngai ta a, khalaiah khan a hmaa Lunglei West biala ex mla kha hetah hmar tawpah by election a rawn ding leh ta tlat mai a, khalaiah kha engtin nge khalai boruaka kha a rawn inhmun dan Congress official candidate i nih theih dan laiah kha a ngaihnawm kan ring a ti mai ang ngaihnawm deuhin i sawi theihin kan ring a ka lai kha han sawi thin la. Tawngkam te hi kan thiam em em lo mahse heti hian ti tai la Lunglei West bialah khan 2018 khan kan tla a ah bial mipui te kum nga chhunga kan tho ho naah hian. Khanin kan inpawh em em mai a, a Congress party mai bakah khan opposition party te ni emaw party dang te opposition an ti mai la ka min hrethiam turah ka ngai a, ih party dang te leh a NGO a kan hruaitu te a kohhran thleng pawh a niang chu kan inngaina chho hlawm lutuk a, sawti lai bialah sawnin. Ka ding tawh lo ang tih hi ka rilruah hian a awm ngai lo reng reng a, ka din loh hi ka ring lo a, kan hotute nena ding leh tlak a min ngai nih chuan bial dang hi ka lo ngaihtuah ngai miah lo a, sawti lai bialah sawn vawi khat kan ding a, Pathian khawihna zarah kan tling a, amaherawh chu kan han ding nawn leh a, thil reng reng hi Pathian remruat ah hian kan ngai mai a, kan tla leh a kan van duai a, ih kan hotute. Piah lamah leh sawtlaia bial mipuite pawh hian ding leh ngei ngei tur hian min dah tup mai ni. Amaherawh chu Sangni leh Sawmpakua January khan ka pa kha a boral a, ka pa an boral takah khan min rawn pui loh takah khan ani hi ani kha huan lo ram hemi thingdawl Sethawnah hian a nei a. A hma atang pawh hian ka mla hma atang daih tawh khanin Ih ka kalpuiin ka eng nge ni hna te hi ka thawhpui thin a, hei sahbun factory te kan nei a, bamboo factory te kan han tan a khatiang khan ih amah nen hian thil tam tak kha kan ti dun a, khatia an awm loh takah kha chuan ah khiti lai kha enkawl kha a ngai tlat mai a, ka hun tam zawk kha ka han hmang chho tan ta a, khatia ka han hman chhoh khanin a kan hre tlang vek anga ah. Covid 19 khanin hripui khanin min rawn tlak buak ta thut mai a si a. Lunglei West lampanga kan bial hlui te pawh kha han tlawh dawnin a tlawh hleih theih tawh si lo a. Han fan dawn pawh khanin mi zawng zawng kan in lockdown a, kan in quarantine a, kan in kan hlau a hripui kha. Chuvang chuan kan kal hlei thei lo a. Amaherawhchu sorkar SOP ah te kha chuan feh a huan lo ram kal te kha chu eh phal kha nih vang khan aw chuvang chuan ka kal thla reng a kan kalkawngah hian loh theih loin hetlaiah lungdai ah hemi tuirial bial huam chhunga kan hotute ah lockdown te a nih tak si ah khan tumah intlawh pawh kha kan awm lo a headquarters ah hian kan hotute duhsakna vangin secretary te ka lo ni ve a M_P_C_C ah hian. Chutah chuan kan hotute kan han kal kan han feh a kan kal te hi an khua hi an lo har ve khawp a, tlawhtute kan neih loh vangin khawi bialah pawh a ni a Mizoram pumah khatia kan han awm takah khan kan han feh a kan kalnaah khanin kan han in ah kawm ngeih tan chho a tikhan kan han kawm a ah Damlo te kan han kan a, mitthi te kan han ral a tikhan VC inthlan te a lo ni a, VC inthlanna ah te khan tikhan kan hotu te khan hetlai hian min lo awmpui teh, hetlai hian min rawn campaign pui teh te an ti a. Khat atang khan kan han ti chho a, chumi hunah pawh chuanin Tuirial bialah hian ka ding ang tih hi rilru ah pawhin a lo awm chiah lo a. Ih kan bial te chu a theih ang angin Covid vang te pawh khan kan bial hlui Lunglei West te kha ih eng eng emaw mahni theih ang tawk tawkin mahni sum leh pai ten kan va chhawm dawl a kan va ti a ah eng eng emaw P_P_E kit te sanitizer te ah then te chu ah sum leh pai te pawh khanin ih kan va tanpui ve zeuh zeuh bawk a amaherawh chu hun tikhan a han kal chho zel a vanduai thlak takin Pu Andrew khan boral ta thut mai si a. Tikhanin Pu Andrew-a'n boral kha chuan hetlai khan by election kha neih ngei ngei kha a ngai tawh avang khan kan hotute khan hetlai bial hi a vil mai teh engtin nge an han ti a party keini te chu ah national party kan ni a kalphung pangngai tak mai hi kan nei a a duh duh vahin ah hetlai bial in ka ding dawn. Tih ringawt kha a hauh ngawt theih lo a ni. Kan eng nge ni headquarters thu te hi kan ngaihchan hi a ngai a kan party ah. Chuvang chuan kan hotu ten unit atang te kan block te leh party headquarters atang te pawh khan tikhan nomination committee te an han siam ta a. Kha nomination committee ah khan tihian kan hotu ten mawhphurhna hetlai tuirial bial a enkawl tura eng nge ni candidate ni tur khan min an nem nghet ta a ni. A hma khanin mla election ah khan tunge an candidate kha? Pu Joseph. Aw Pu Joseph L Ralte. Ralte a nia, ani kha pathumna a ni tawh. Aw pathumna a ni ka hria. Ani khanin a vil zui ta lo tihna a mi? Aw Pu Joseph L Ralte kha ni e, kan han tlak hnu khan ama sumdawnna leh ama eizawnna lampangah khanin het lampangah hian ka kal tawh mai nge a ti a, a zawm khawp mai a. Politics han khelh hi chuan politics hi chu khelh tawh lak loh chuan nuam ti tawh chuanin a a tar thleng hianin ih eng nge ni kan at chilh tawp mai a mahse Pu Joseph L Ralte kha chuanin a ama eizawnna leh ama tuina lampah khan ka kal a ngai ni tih avang khan tikhan ah politics lampang te pawh kha a rawn chawlhsan party te pawh kha tikhan ah fel fai tak mai khanin hriattirna te kha min rawn pe a a puitling ka ti khawp mai. A nih chu ngaihnawm hle mai. Tuirial bial candidate i lo nih dan ti khan a chiang ta a Congress. Tichuanin Sanghnih 19 atangin Tuirial bial khi mi Sethrawnah nangmahni huanah khan kal deuh tlauh tlauh a tin i sawi ang khanin Congress a in party block hruaitu te leh khinglai VC te pawh aniang chu VC member te pawh a awm ang ang te in han kawm kual thin ta. Chutah chuan hetia candidate i nih hma pawh khan Tuirial bialah hian hei hi chu an mamawh mang e han ti ang chi te hei hi chu eh kan sorkar chuan emaw mla kha nih chuan hei hi chu han ti ila eh awlsam te tih theih nih hi mawle han ti ang chi te kha i hmuh teuh ka ring a khatianga kha tunah mla candidate i ni ta bawk a mipui bial mipui tur tena an lo hriat theihna turin tuirial bialah khian eng nge an mamawh a. Mla ni ta la eng khi nge i tih hlawhtlin thei ang? Han ngaih pawimawh hmasak tur eh kan sawi fo angin ngaih pawimawh tur hi chu tama khawi bialah pawh chhan chu neih loh hi kan ngah lutuk a, chuvang chuan hmasawnna tur hlir mai a nia. Amaherawh chu tih vek theih kha a ni lo ta, chuvang chuanin ka sawi ang khan tuirialah bialah khian an mamawh deuh ber pahnih pathum pawh awm thei a. Chuan khami han solve na tur ang chi a kha min han hrilh ta che. A a i sawi kha dik khawp mai. Tuirial bial bik pawh ni lo a Mizoram pum ang pawh hian mamawh leh a hmasawnna tur hi chu kan ngah mai a, a ram pum ang pawh hian. Chuan a tuirial bial pawh hian sawi ta ila a bial anga min zawh takah chuan a hmasawnna tur chu engkimah hian a awm vek mai a ni. Education ah a ni emaw. Health sector a ni emaw, sports leh infrastructure a ni emaw, agriculture sector a ni emaw, a tlangpuiin ih tuirial bial ti mai ang ah hian a kut hnathawk mi huan lo ram neih hi kan tam a, ih agriculture lampang hian sawi hmasa ila hei niminah khan ka sawi zuai a Pu Andrew kha a dam lai khan thlai chi te. ah eng eng emaw hi a sem thin a ah politics a inchir theihna ah chuanin mi in a mla a thlai chi sem mai mai lawm te an han ti a mahse mi hian thil hi an ngaihtuah thui lo riau mai ka ti thin a ih khatia an tih thin khan a a sem khanin Pu Andrew khan a bial mipui kha a lo hre chiang hle mai ka lo ti zawk a ih a bial mipui kut hnathawk mite kha ani kha chuan khatiang ang thil an mamawh kha. Hetlaia khawpuia Aizawla maw hetlai Kolasib ah thleng pawn han ti ta ila ah a awm tan te chuanin a ho kan ti viau mai thei mahse a bial mipui mamawh kha ani khan a hre tlat mai a ni kha kha an mamawh tlat mai a ni khatiang te te kha ih thil te tham deuh a kan ngaih hi reality ah hetlaia bial mipui tan kha chuanin thil ropui tak thil lawmawm tak kha a ni ve tlat mai a ni. Chuvang chuan khatiang kha reality a kan awm a ngai a, ih mumang thil duhthusam a thil kan sawi vak vak ang te hi a tha ka ti lo a. Chuvang chuan hei tunah te pawh han sawi ta ila, ah kut hnathawk mite kan tam a kan tih tawh kha. Chuta kan mamawh chu kawng tha ti mai ang a, a black top ang lampang kan sawi lo a. Hemi agriculture link road kan tih te hi ih a pawimawh viauin ka hria a, hei te hi thil ah Tih theih kawngah chuan tih theih awlsam ve tak. Tin, a awlsam kan tihna chhan chu hei mla fund te ih mla te kan nih chuan mla fund te kan nei a. Heta tang hian link road han laih te hi chu thil harsa a ni lo a, ih mla fund kan hman theihna phalna kha a awm ve tlat mai a. Khatiangah khan a agriculture link road kan tih te hi chu tu pawhin a thawh theih a. NGO te, a VC ang te pawn an thawk vek thei a. Chuvang chuan Agriculture link road te hi lo neitu harsa tak taka an eng nge ni an thlai an thawh rah an han seng a, an han eng nge ni an lak chhuah theihna tura link road kan siam hi a pawimawhin ka hria. Heng te hi ih thil awlsam tak a ni tih ka hria kha kha ih tih theih ngei turah ka indah a. Tin hei kan sawi tawngin education ah te pawh hianin ih zirtirtu indaih loh tih te a school a eng nge ni an infrastructure that loh tih hetiang te hi chu ih kan hre tlang vekin ka ring a thil tih theih chin hi a awm a tih theih loh a sorkar pawhin a harsat ih tak mai te hi a awm ve thin a amaherawhchu education kan tih hianin a system hetlaia ih kan hotuten ih a system kan thlak a ih kan tih loh chuanin Mizorama kan education a sorkarin a kan hmalakna hi ih Mizoram mipui hian kan kham khawp lo a ni. Hei te hi a chhung atang kan thlak a ngaiin ka hria a ah hei private school private school tam tak a rawn piang chho a ih sorkar school hi ah kan zirtirtu te pawn an fate pawh hi sorkar hna eng nge ni zirtirtu te pawh hianin ih an fate pawh hi sorkar school ah hian an dah duh tawh mang lo a ni. Chutiang te chu ni vangin ih engtin nge hetlai te pawh hi siam thatna kawng hi ih kan dap chhoh a ngai mekin ka ring a ka hria a. Tin hei health sector ah te pawh a ni ange ah hmun hrang hrangah an theihna hei kawnpuiah pawh PHC kan nei a duhthusam chuan CHC ah te pawh an han lang khai ve thei la ah duhthusam a ni. Amaherawhchu nichina ka sawi ang khan thil hi reality a kan awm a ngai a kan tih theih tawkah hian ih tha deuh a kan tih hi chuan ih bial mipuite khami a hmangtute tan khanin ih a tawk viau mai a ni. Khatiang te kha kan hman thiam kan neih sa kan hman thiam hi ih a pawimawhin ka hria chu te chu a ih han sawi turah chuan sawi tur tam tak a awm a tin hei thalai te khawvel kan ti a ih thalai te pawh hi engkim ah tunah hei Kolasib district chuan nula Lalremsiami te kan nei a nula Lalremsiami te hi eng nge a hlawhtlinna chhan kan tih chuan aw ama thawhrimna ama thiamna ah a tum ruhna zawng zawng kha chu pakhat a ni. Mahse khelmual tha leh ih a infrastructure kha awm lo se chuan khawian nge nula remsiam hi awm ang? Chu te chu vawinia hian ih kei chuan khatiang infrastructure hrang hrang hi kan neih theih nan hianin hma lak hi a pawimawhin ka hria. Khami a coach leh kha aw coach te pawhin pawimawh lutuk ta coach tha tak tak hi kan nei. Mizoram hian coach ah discipline hrang hrangah hian coach tha tak tak hi kan nei. NIS chhuak te eh a hetlaia academy hrang hrang a rawn chhuak te pawh hi kan ngah lutuk. Mahse sawi leh sawi hnu a khel mual a khelhna an practice na tur kan nei that si loh chuan kha te kha ih rilruah hian a awm thin a ah chuvang chuan tunah pawh hian ah eh kan sorkar ti mai ang Congress ah sorkar lai khan eh kan sport minister leh kan chief minister te khan kha khan ngai pawimawh a tha lai te khawvel kan ti a. ah kan eng nge ni kan sport minister phei kha chuan catch them young te kha a ti a khami catch them young policy atang te pawh khan ah remsiami te pawh hi rawn chhuak chho ve in a ni a rawn ah rawn hlawhtling chho ve a nih te in ka hria kei chuan ah khatiang te kha a ni a chuvang chuanin ah veng hrang hrang khaw hrang hrangah ih an thalai te nena an thil mamawh tur ang te hetiang te hi ah. A hmu thiam leh hei sports ah te kan inhmang nasa a keini. Kawla a sport ah kha hmu thiam ber pawl tur i nih kan ring deuh a. I tennis khelh lai khan Mizoram number one i ni em kha? A ni ve tlat mai a, a ka sawi duh ngai lo a. Ka sawi chin teh ti lai chu. A i naupang tet lai atang hianin lunglei kan awm lai hian tennis hi i ka tui ve em em mai a. A Calcutta te khan ka pa te khan naupang tet ka nih lai pawl li pawl nga ka nih khan i Thla hnih vel hi coaching program kum tin kum thum vel kha i khawtlai Akhtar Ali ah khan ka kal thin a. Chuanin ah America te pawh khan thawn min tum a ni. Mahse ah Pathian remruat dan hi a mak khawp a tihian lo kal ta ila chuanin tunang ah tihian kan inkawm lo mai thei a. Mla ex mla te pawh kan ni lo mai thei a. Amaherawhchu chu tihian Pathianin hetlaiah ram tan a rawngbâwl tur hian tihian min dah a niang chu ka ti mai a. Ni e tikhan kan ti chho a tennis ah kan hun lai kha chuan Pu Pahnienga kha a number one thin a, mi khan kan hneh thei lo khawp mai a, Pu Pahnienga kha khami hun lai khanin ih tennis ah chuan a champion deuh reng a, ah kum 18 ka tlin hma khanin ih kan holidays college eh eng nge ni hostel ah hian ka awm avang hian tournament hi ka kal ah ka khel tam lo a, kum 18 ka tlin hma hret khanin ka hria ih tournament kha kan. Association khan an buatsaih khatah khan final ah khan ka hneh a ni. A rei tawh 1988 ni lo. Chutiang a kua chutiang vel chu ni. 1990 something vel niin ka hria. Nichina agriculture sector kha tlem han sawi leh lawk ta ila khu a bik takin hawr tawki lampang khu Tlawng lui kam vel khu an hmang tangkai nasa khawp mai a kan hria ang a nang pawh ni hriat ka ring a. Aizawl te khing lai chho a thlai thar tam tak khi khuta tanga rawn chhuak khu a ni ta. Khulai channeling awmze nei deuh hlek a han siam dan emaw khung eh khulaia huan neitu te an huan khu rapthlak a nia zuk hmui lah a vul chuk mai a ni. Eh khulai khu eng nge i lo ngaihtuah tawh em khumi an an sumdawnna laiah hi a chhan chu Aizawl atangin emaw Kolasib atangin maw an zuk kal a an thawh chhuah phu tawk hi an hmu lo deuh em aw tihna hi ka nei a a chhan chu a kha chhawngtute khan an duh zat zat an zuk chhiar mai a ni khang lai te pawh kha awlsam tea mla nih chuan tih theih mai a va nih hmel ve ka han ti deuh a. A hei hi chu kei chu ka hmuh dan chuan business a mla zuk inrawlh theihna turah chuan eng emaw infrastructure leh khami anmahni ina an ah a channel zuk siam a kha a ni mai a amaherawh chu ah khami middle man te khatiang te a nih kha chuan thil hi business a nia ti mai ang amaherawh chu kei pawhin a ka ngaih pawimawh ber thin a ni a a kut hnathawk mite hian hamthatna hi a tam ber hi hmu turah hian ka duh a amaherawh chu tuna kan kal danah chuan hetlaiah zing atanga tlai thleng a a nisa hnuaiah a sik a sa hnuaiah a thawktute zawk hianin ih a hlepa hi an hmu tlem ber tlat mai a ni. Hemi hi chu ah a kalkawnga hi chu a awm ve a ni. Chuvang chuan khamia anmahni a kut hnathawktute nena an thawhrah an seng a, anmahni tana an eizawnna a an eng nge ni leirem an rah ve theihna tur kawnga khatiang kha chuanin ih a mla ai mah chuan eng nge ni ih education kan tih ih eh a inzirtirna laiah hi ih khati laiah khanin kan tih theih chuanin ih hma kan sawn ang. Khu ti laiah khan kan zuk thawhpui thei tak tak lo ti mai ang. Ih amaherawh chu khami a channel kan tih fuh nih kha chuan ih a business ti mai ang channel kan tih fuh thei nih kha chuanin ih kut hnathawk mite khan ih anmahni thawhrah khan leirem an rah theihna tura kha chu kan hmuh pui thei ka ring. A tawp lam kan hnaih dawn anga ih kan zawh leh duh chu Tuirial bialah khanin tun 2018 inthlanah khan 2018 inthlanah khan Congress party kha pathumna a nia fal ang renga zasarih vote zasarih bawr velin eh chak lo va chutih lai chuan opposition nih lai opposition ah pawh opposition lian ber nih loh lai. In mnf ruling laiin tin in inthlan by election neihna tur lah zpm bial ni lai a ni ta. Khalaia kha Congress tan hian chance a tha ve em tunah hian a chhan chu thil mla candidate i nih chuan tling turin i bei dawn a chiang sa a tlan chak loh kha i tum dawn miah lo a theihtawp i chhuah dawn a mahse helai rilru tak takah khan. Tun dinhmun ni hnih ni thumah chuan a inthlak thei politics te chu. Mahse tun dinhmunah hian Congress tan hian tunah hian chance tak tak hi awm em tih laiah kha i hmuh dan han sawi chhin la. A pawimawh khawp mai hetlai hi i i zawhna kha a tha ka ti a dik ka ti bawk a. Tunah hian Congress party pathumna kan ni. I Engkimah i zep thu awm lo. Mla ah pawh pathumna kan ni a, AMC ah pawh Aizawl Municipal Corporation khami ah pawh khan pathumna kan ni a. Mahni lawka Serchhip by election ah pawh khan pathumna kan ni. Tin, Sangni 80 han en let ila i sawi ang khan i vote hmuh san danah chuan pathumna kan ni a. Amaherawhchu politics hi chu Zan khat thil thu ah hian inlum let vut vut thei a ni a. Sangni 80 ah pawh khan Congress kha kan vung khawp mai. Mla 34 kan ni a, sorkar leh ngei ngei turah kan inngai. Amaherawh chu ah eng emaw hetlaiah kan hotute keimahni party chhungah leh eng eng emaw ah kan policy ah khan eng emaw thil awm avang khan zan khat thil thu ah khan tikhan ih boruak kha a rawn inlum let daih mai a. Kan tlat hlawl mai ni. Mla panga chauh thum li tang khan kan nei a. Kawnpuiah pawh khan candidate lo tura inngai va candidate leh te khan awm ta te rawh. An awm ta. Khatiang te kha a ni a. Chuvang chuan hemi Tuirial bial Kawnpui kan tih thin Tuirial bialah hian Congress party hi i han study a Congress party member te hi i veng tin khaw tinah hianin parawn tun thleng hian khawtlanga parawn leh ah ih min support tu te hetiang te hi an la tam mai a hei te hi kan han kaihthawh thei a tin vawinia ka han chah duh pakhat chu sangni 80 a ih candidate vanga kan lo buai a kan party mi leh sa min lo chhuahsan te kha. Vawinia hian inpuiah hian rawn let leh ru tih hi ka sawm duh nghal bawk a, ih chu chu khatiang an rawn let leh a, ih khami Sangni sawmpel chuan candidate te kan buai vang khan ah khami ah indinthuah leh tih te a awm takah khan tlem a ah eng nge kan party atanga chhuak leh tih te kha kan awm kan awm ta a, amaherawhchu kha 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 mite kha kan member duhawm tak tak te kha vawinia hian. Rawn let leh ula, hetlai hian Congress party hmanlai atanga Pu Vaivenga, Pu RL Vala, a Pu Khiangte pawh term hnih lai mai ih a lo mla na bial a ni a Congress tan chuan beisei awm ber a ni Vawinia ah hian. Vawinia hian politics hi a dang tawh a, hmanlai ang politics kha a ni lo a, hmanlaiah chuan I by election reng reng chu ruling party ta kan ti. Amaherawh chu tun tunlai khawvelah chuan a ni tawh lo. Politics khelh dan pawh a dang tawh. Hmanlai te chuan pi leh pu, nu leh pa ten kan fate hnenah PC vote rawh, Congress vote rawh an ti nih chuan kan vote deuh tlangpui. Amaherawh chu tunlai khawvelah chuan social media te a tha tawh a, zirna leh Khatiang te kha a sang tawh a, chuvang chuan a thenah phei chuan kan fate kan tute ho hianin min control tawh zawk a mawni aw tih hial te i awm tawh a, chuvang chuan tunlai khawvelah chuan kha kha a ni tlat mai a, chuvang chuan vawinia hian ih ah a tawp lampang kha i sawiin ka hria a, ih thil reng reng hi kei chuan Pathian remruat a ni ka ti a, Sangni 13 ah candidate kan han ni a, mi ina hneh loh tura min ngaih Pu Thangtea kha. Kan hneh ve tlat mai ni. Chuan mi zawng zawngin 18 ah, 18 ah khan tling leh tura min dah khan kan tling lo leh tlat mai ni. Mahse kan kan ngaihtuahna ah chuan thil reng reng chu Pathian remruat a ni kan ti tlat mai ni. Vawiinni ah hian hetlai Tuirial biala ka din ka lo ding a candidate ka nih chhan pawh hi Pathian remruat ka ti lo thei lo. Ka pa kha an boral a ngatinge ka pa'n min boral san a i tih a. Lungawi lo a, Pathian laka han lungawi loh ringawt kha a ni lo. Pathian remruat a ni tlat mai a ni. Sangni 13 a ka chakna kha Pathian hnenah kan dil a, kan chak a, lawmthu kan sawi Pathian remruat kan ti. Sangni 18 ah kan dil leh a, kan chak lo leh a, khawngaih kan Pathian kan tih ring chu a dik lo. Kha kha Pathianin ka kalkawng turah kawng dang min Ka pen tir zawk a ni tih kha kei chuan ka pawm tlat mai a. Chuvang chuan vawiinniah hian ih thil reng reng hi Pathian tel lo chuan khawiah mah ih kan awm dawn lo a. Chuvang chuan vawiinniah pawh hian hetlai bial hi eng nge i beisei em i tih pawh khan mihring mihrinnaah chuan engmah kan ni lo. Chuvang chuan Pathian nena kan kal dun a, Pathian nena malsawmna min pek a nih chuan hetlai tuirial bial mipuiah pawh hian Kan Pathian hian hna thawk thei a ni. Chu chu kei chuan ina ka rinna ber a ni. Pathian min kaihhruainaah chuanin kei chuan beiseina nen chak ka inring. A lo awm mai. Tikhan kan duh tawk anga. Lawmawm hle mai hun tha tak min pe a, hei hun chep tak karah candidate nia candidate in ni dawn tih hriat tawh hnuaiin covid leh a in positive leh a chumi hnuah vawiinah hei eh nomination file zawhah hun reilo te min han pe a kan lawm khawp mai a khilai bialah chak ngei la an bialtu mla tha tak ni ngei la kan duh a ni duhsakna kan hlan a che kan lawm e.